Lawrkhawm episode 53 Tualthattu nunrawng le rap thlak ber zinga mi Ted Bundy chanchin kum sang khazukwa som sari pali ania hemi kum hian Pacific lama chuan police te chuan buai noi ani bermai nula college zirlai Washington le Oregon mi te chu anbo sup maya police te lam chuan na satekin heng mi te hian zongani tharuk chung lakin nula paruk chu hruai bo ania Samamish State Park Beacha Janice Ann Ott le Dennis Marina Slunte tuikam mitam takanom lui lai le chun pachanga nge mei an han bo me phe chuan mi pui chuan ral trin an chi ai na sahle ani chun pachanga hruai bo an ni boka heta hian police te chuan thil thar po an hai chua pha nge a he hmuna nula then khat chuan mi pakhatin aron biak thu le akar kalpui tura asom thu an ron soita a an soidan chuan tlangwal mel thadeu mai ania Volkswagen Beetle motor ania tin a ming chu tet ni in in soini an tita a ti chuan he an thu hriat te chu mi pui van tlang ma an ti chu nu hian police te chu mi pali lai in an ron pan ta a Seattle Ted Bundy om thu le ama nge ani an rin thu an ron soi chuak ta ani heng a soi tu te zinga hian Bundy a bial nu hlui te Bundy a thian hnai tak te le a tho pui le psychology professor Bundy polo zirtir to tu te anni ma se hemitum hian police te hian mi sang rin hlel an nga em a tin midang tam takin midang dei an rin thuan ron soi ve noi bok nen police te chuan law zirlai mel fel tak a ma thil ti sol record la nei mi alo chu an ring phatalova rin hlel zinga an pai ta hlau ani he an rin dan dik lo lutuk wang hian Ted Bundy chuan a aina sign a che chhota taka Khovela Tualthattu lar berte zinga alang phahiala sangkha zakwa som sari chhokhan mi som thuma tanga somli ve lai athat niarin ani Ted Bundy hi Vermonta apianga anu chu Eleanor Louis Cowell ania apa hi hriat chian ani lo anu hi no pangte a fanei ani boka chu wang chuan a pi le apu te zok hi an fangin Ted Bundy hi anan kol zui ta a an open lai zong deuh thaw hian anu hi a u nau nu emo ati hialani ti chuan a pu hi pasual tak mai ni in ni tin deuh thaw mai chu te tale anu hi a vothina heng wang hian a changin anu chuan a tlan bo puya a cousin te in Tacoma Washington a Bundy hi kum nga ani na tlan bo puyani heta hian Eleanor chuan hospitala kuk pakhat Johnny Bundy nen in ngai zong in anin nei ta a ti chuan an fapa po chu apa thar Johnny Bundy ming top chu apu ve ta a Ted Bundy alo ni ta ani Bundy hian a pason hi angi lo hle a alen deuh nuwa abial nu pakhat bula soidan chuan a pason chu a mol si a poisa a thok chuak klem si ti in angi lo thu alo soi a heng bak hi chu an open lai chanchin hriat tur tam lo hle a chan chu ama hian an open lai chanchin te chu a soidang lam kual na sa thina Bundy hian a in puan na pakhata chuan thian kom ngai lo mani om mual chi ani thu le zana meichia en thlak thin thu asoya high school kallaya alu pui ho te ro chuan mi fel tak le zia po zoi takani anti thungani kum sang kha zakwa somruk panga khan high school zawin hemi hnuwa hian University of Puget Sound tia alut le a kum khatchi akal tia chuan University of Washington a Chinese zirina in son le ta dayani kum sang kha zakwa somruk pariata college ban san zoka ma se hnu loka psychology azir le ani a chol zok lai hian East Coast lama azina heta hian anu Eleanor hi a u nau nu nilovin anu ani ti a hriat chuan ma saber ni nan ngai ani ti chuan University of Washington a azir lai chuan Elizabeth Klopfer nuthloi School of Medicine secretary na thok nen chuan an ngai zonga Klopfer hi anuwa Bundy a ring hlela police nena report ma saber pol ani nge ani tin police nena report tu pali zinga pakhat chu Seattle police ni thin en rule ani a en hian Bundy hi Seattle hotline crisis center a an thodun na mer hriat ani tin anuwa chuan en hian Ted Bundy chanchin hi aziak nge ani kum sang kha zakwa somsari pathuma chuan Bundy chu University of Puget Sound Law School a atling hlau maya ma se heta hian tharei lo te akala ti chuan a re ta wang maya ti chuan January sangkha zakwa somsari pali a thlen chuan mi an bo tran ta ani Ted Bundy chet na ma saber nia hriata hian mi a that lova
kum som pariat mi Karen Sparks zirlai le lam thiam University of Washington mi laka achet na ania Bundy hi Karen ruma lun ruin thir tiangin ni khoshelo khopin avok ngek maya ti chuan thir tiang mang hian bol hlo takin a khoi le vel bokani ma se hemi tum hian a that lova Karen chu ni som chung ni khoshelovin oma tin dam chung in ram tui lei lovin aum pha ani Ted Bundy chet na pani na le Tualthattu na masaber ni an hriat chu Linda N Healy University of Washington mi tho ania Karen Sparks asoi saknu thakhat vela liam chautia Bundy hi Healy ruma lu ruin ni khoshelowin a vothulea ti chuan akara ashruai bo tadaya hemin hu hian Healy hi mu ani talova ma se akum fe nuwa chuan aluru ni nge yarin chu Bundy an midang atha te ruang adana hmuna hian an mu chuak ve ani ti chuan Bundy chuan zirlai nula chu atum ta chat zela ruam man na thatak anei thina aban chu na niom tak hian atuam deuh luk thina ti chuan chung nula te chu akara thil da sak turin tranpuina adil thina chuti an han pui lai tak chuan voile khata an luwa a vota ngek thina ni khoshelo khopin a vothina ti chuan a phuar beta apong suala a that ta thin ani an ruang hi mun hlataka ram hnuaya da big na aneya hei hi du tok lovin Bundy hian heng a tha te ruang hi a hnuwa vakal lein an ruang troi to lam te chu mi pat mei chiat na alman pui thin ani achang phei chuan heng a tha te ruang hi chan somin an luru te chu aruma a hona amut pui hial thin ani anti ti chuan thlanga chung lekin Bundy hian college zirlai mei chia panga lai Pacific Northwest ami te chu a that mana hetia zirlai an bo na satak ema wang hian na satakin police te chuan hma la in man nge an tuma sarkar agency dang te po an puina dilin an tang hle ani chung agency tran pui tura an dil pakhat chu Washington State Department of Emergency Services ania he hmuna hian Ted Bundy hi ala thok zui ni thei top choin an zong zela tina mania ringa police ne na soitele akar thlenga Ted Bundy nen thun zom chho ani ta ka wang chuan Ted Bundy chu Utah Salt Lake City a law zirin apem ta dei mai ani Utah a lai hian atual thona rap thlak tak chu chun zom zela nula panga ve lai a thatle mana heta hian a bial nu hlui klopfer chuan Bundy chu Utah apem ti alo hria tin Utah hmuna tual thana thlengani ti a hriat vele police te chu avoi ni nan a hril le ta a Bundy hi ani nge rin thu a soile ani chu ta za chuan police te chuan an ring hlel ve ta tak taka tina chet vel na tele thil sang an han chut chuan Bundy chu Tualthattu nge ya an ring ve ta bera heti hun lai hian Ted Bundy hian na satakin an chui ani ti a shalava aswa swal chu ala chun zom zela Colorado a te zinin ta hian nula pathum a that le manani te chuan August sang kha zakwa samsari panga khan Bundy chu Salt Lake City lampana akal le mek lai chuan police pakhat hian alo ti ding hlau maya chuta chuan a motor hi check saking handcuff te mai kor te le man ruwa engeng mo an mu chuak ta a until mu ero Bundy han man nan em chuan ate tham deuh sia ma se police ten Tualthattu rin hlel ani ti an hriata wangin an veru tarenga ti chuan a topa chuan Bundy a phei khokka samlo bet chuan mu futa heng samte hi a tha te zinga mi pathum lai samani ti an thre chuak ta ni ti chuan evidence an nei thata boka kidnap le mi soisak thu buai nan man ta a Tualthattu ne na me bel tum chuan thei topin kota anin king ta zak mai ani heti an man hu hian a Tualthattu hi ala zo lo ta chewa tum ni lai atlan chuak peka avoi khatna zok chu kumsang kha zakwa somsari pasariani in law library court mun Aspen Colorado atangin ani a atlan chua theina chan chu Ted Bundy hian dan alo zirve awang hian amale ama chu ukilain ruata hei wang hian kota anin king lai point aban chu an thlun saklova tin chol chungin library a dan le hraite chiar turakal an phal sak bokani hei hiram changa lain library chhong hi na tangin azuang tha ti chuan atlan cheta wanga motor ruwa Aspen Mountain lamatlan bo tumin chak takin atlan ta heta hian atlan chaklu tuka wangin police te chuan an man le hlava ni ruk chung chu atlan bo man ani hemi tum hian ti chuan an man tharuk na chuan atlan chuak le thei peka heta hian atan na zel chung atangin atlan chuak ani Bundy hian zel chung map chu uluk takin azira
a na lai tak hnuaiah hian tang veng tu ho turu ma ti a hria ti chuan Bundy hian eng tin tin emaw thir zaina tereuh te hi a nei theia chuta chuan ceiling atangin va theina tur a siam thei ni ti a hria ti chuan a zel tan puipa in bual lai lek saralak lai te chuan an ceiling plaster chu tlemin a zai chheta chara va thei trok turin a siam thei ta a chu kwa chu tet ema wangin a len theina turin ai in te pawh na satakin a ti tlema a in ti char bawk ani han ti ti chuan a bial nu Carol and hian poisa atlan chu avelea a man thei turin alo thu ruk sak boka Bundy chuan a lai zo hnu chuan jailer ho turum a chuan a vawak lut ta tuma an lawm lo lai ani le ngala ti chuan a tanin kor chu in phelin civil kor lawm sa ti chu a ha a olsam takin jail atang chuan hemitum hian a chuak le ani hemitum hian kar arule a Florida lam apanta ani hemi atlan chuatum hian aruk theyang bera khosakatuma amai ro chu ati hlei theilo ani bermai aso aswal na rap thlak tak chu chhun zom chhole ta ani January ni sompanga sangkhajakwa samsari pariat tatlan chu anu atanga kar ni na leka chuan Bundy hi G Omega Sorority House Florida University campus a alu drulia minute sompanga chung lakin Margaret Bowman le Lisa Levy chu nasatakin a soisa thing tumina vua an stockings mangin arek hlum ve a apong sol bokani ti chuan kathu cleaner le Karen Chandler te chu nasatakin a soisa le boka hemi hnu hian Cheryl Thomas omna lut le in Cheryl hi a soisa na sale hle maya ari hriat na a hlohlan pha hialani February ni riata Bundy hian kumsom pani mi Kimberly Diane Leach chu a school kallai a hruai bo le a thata vokvul na huna aruang a phum le ani heminu hian a motor khal chakawang bokin police ten an ti ding le hlau maya chuta chuan a motor plate number chu motor ruk ani ti an thata uluk taka an check nu chuan he kara hian heng nula thita te ID pathum lai an huta a ti chuan Bundy hi an manta ani heti an man le hian Bundy chuan min that zokula o tin police ten hena soi vel ani ome ti chuan court a chung thu rel le ni in hemi chumpo hian ukil te chu thopui du lo lein ama in a ding le a tin thopui po hi an ngam meu lo ani ama hi arap thlak ema defense investigator omve chuan ka soi thiam dan bera chuan ram huayang berin ka hria ka mishing hmu to chuan arap thlak berang ati hialani atopa chuan Bundy chu thiam lo chantirin thiturin a chung thu rel ani a Florida Ralford prison a tan tir ani a atan lai po hian zel tang dang ten na satakin an tinom na hialani tin heti an man mek lai hian Carol and Bon laka fa la nei zuya ani nen hian zel atlan chu lai le korta anin khin lai vel hian an loin nei mana Bundy hi January ni somni pali sangkhajakwa somriat pakwa khan electric chair mangati hlum ani a mipui tam tak chu Ted Bundy ati hlum ani lai hian court pona omin athi thu an hriat chuan an lom hle nge a Eleanor Rose a tha zinga mi pakhat nu chuan a thil sual lo ti to zong mi a soi sakna satdan te ngai to phei chuan electric chair kha atan chuan ala thama ma zo khani ati hialani athi ma hian Bundy chuan mi tam tak a tha thu ain puanga ma se mi engza tak nge a tha ti hi hriat hlei thei ani lo Bundy hian mi then khat thi na hian ama ani lo thu a soi tlata chu wang chuan mi engza tak nge a tha ti hi hriat a har hle a ma se nula somthuma tanga somli chu a that nge ti a chianga American history pialama khovela po Tualthattu nunrawng le rap thak ber pol ani tareng ani tunhaya hian Ted Bundy chu movie siam ni in Zac Efron chu Ted Bundy angin a changa a chanchin tele a chevel te endu tan phei chuan enaman hla hle mai thei ani Lawrkhawm mi lo thlir awangin lom thu kan soya lo subscribe in lo like la episode thar ilo hriat zel theinan bell hi ilo click don ya